Voin hi February ni ruk sang ni som ni le panga ni a NDC lama director ten chipira mau manga thil siam na mun sang an dei thin na mun tur kha helai hmuna hian an rot endik dona wangin director te an lo kalani NEC Trangin Tourism Industries Director ten kan kala project endik turin tuna hian kan thing chia ani chip khi mình làm kiên amun ma te le building te bungrwa lo thleng te an han endika an di pon tha an ti khop be amun ma po rem amin ti saka he director ho te po an lom khop me kan khwa kan van nei khop me he mau manga thiam thil chi sang sang siam chwa na tur man ro ron thleng tau to me he hela hian he grinder te thil chi sang sang omani bette pakhat ko engzal venge man inzia khang khang người khát sống riết khatiang te kharon thlenga nia tro training that tak la du tan chuan hei thiam thil eizon na tlak ka chhuat theina tur ania hei man ruwa po lo thleng tha a man roi engvek nge kan la se ri hlom si lo engtiang man tur nge nang mau mang khan mau han hlai sin na te mo khatiang khan o khol chi sang sang he ron thlenga ni kan van nei khop mai kan khwa chu he eizon na tlak ka mang du tan chuan training du tan chuan hei man ruwa chi sang sang ol sam te akan siam chhuat theina turin nei tang hian man ruwa man to tak tak lo thlenga ni he pakhat ringot po hi nuai khat le ti man te nia nuôi thum ne turu tro he a hian mau mang khan thil tha tak tak a siam chhuat thei don ani sal na po siam that miao chan sal zung zung to don be ni mau manga thil siam na man ruwa lo thleng hi central lama tangin ti hian hei azat veron da thleng lo zo ka ti hian hei man ruwa ti sang sang tha tak tak mai om do ni training du tan chuan eizon na tlakin mau mangin siam chuak treu do ni nang ta em hi chu a om vak lawa thil in siam moi siak mau mang khan thil nal tak tak in siam chuak do ni veina hian central lama tanga kan how to ten lo kala ya chawan chaw kan khwa kan van dei hle don me ya he ti hian cho nên số đạo han đạo thì là hi kan how to te an ya central lama tanga how to te an ron lo ni hi Travel company boss company cắt nó tụt phải không man ruwa tha hlom khop mai man roi chu enge kan la sevek lo ka soi thian ve lo Kem chu lo hon chu tir kan nei ya chuan bak chu kan chu to lo wang hậu số cái lối đi tụt luôn ma se tun o tu na mi kan ti ta pe kan ro ka to tu sta ho an ho chu ka tu kan tu ta ne mi headline mana hianin siam thin do ni mau mang khan thil chi sang sang moi tak tak
khăn ron siam chuak le don ni eng te nge an siam tur khan ron ruam ma dang a heng ho te po hi hei heng ho chu nam ta hậu tu tiên lâu cả là hay Em biết rồi không em cả rồi. 5G เหรอ เช็ดชิปอ่ะ ถ้าก็ address กันหนูเสียอันมันที่พวกกันเช็ดชิปกันไว้นักการตัวเราไม่รู้ไงaddress กันหนูสิเราทักปลา ayanin ei tian nang ta ti le mau mangin thil chi sang siam chona siam anga helai muna hian training hote helai muna hian an han siam chilanga khol thatak tak te lo thleng kan ti kha chipir khwa kan van nei khop mai ei zon na tlak ani do na ya hei central lama tanga how tu te an lo kala chipir kan khwa a heng te hi an ron en di ka ni kina Stephen na thing pui siam kan in ve angat an ho tu te chu an ho to don ani hi kan van nei khop me chipir so charte tui tak tak kan eya chan thingpui po atui khop me Stephen asia mania Peter Silarin moy fa pa Stephen so oh da so how te tan ei zon na thatak mai tur hei kan khwa om dona lano pang deuh te kumlama kumsom thum panga ti vel te chin noi lam tan te le khatyang khan training kha om le don ta ni ta chuan ei zon na tlak kin helai muna hian thil asiam thei dona ma mau mang khan thil chi sang in siam moi tak tak an siam chuak le dona chumi awang chuan hei man ruwa ti hi ke ni chuan kan hre ve thiam lo hei heng hi parcel chungai la om treu lom muka hei khol chi sang ron thleng ani ti khan ei zon na tlak ei zon na tan mang du tan chuan training nge chi ni don ani kan van nei khop mai NEC lama tangin how tu te director te